Kan channel KL Mizo Production min thlir chak tute zawng zawng chungah tharin lawmthu kan han sawi a, video hi uar leh zuala lo en tur te leh kut hnathawktute tana thil tangkai a nih avangin a tam thei ang ber kan hriat theihna turin ngaihthlak nawn fo kha kan mamawh thin a, thlirtute vawi khat ngaihthlak mai duh tawk lovin ngaithla nawn fo turin kan han inchah thar le a ni. Hmasain KL Mizo Production channel hmingin kut suih loh chi bai vek ule. Tun tum kan video tur hi pawimawh dawn khawp mai a, thlai chi kui chungchang kan rawn sawi dawn a ni. Thenkhatin min beisei dan ang kha a tih hleih theih lohna lai awm a, chhan chu practical ngei a hmuh kha in duh thin a, kan han practice kha chuanin a hun takah khan tih a nih thin avang khanin nangni kha in tlai hlek dawn a, chuvangin practice na video kan dah tawh ang chi kha a tawp lamah khanin tlem kan rawn dah leng a practice na video kha kan ngah loh vangin khami kha a tawp lamah a remchang ang ang kha kan rawn khawn khawm ang a tawp thlengin in lo ngaithla dawn nia tichuanin tun tum kan thlai chi kui dan sawi tur chungchangah hianin a bik takin hmarcha te hmarcha han tih khan hmarcha te emaw hmarcha sin emaw hmarcha pui emaw hmarcha puiah pawh khan eng chi pawh capsicum pawh king chilli pawh kha a huap vek tih kha lo hria ila chutiang chuanin bawkbawn te sam tawk te khang ho kha thil kui dan in ang a nih vang khanin hmun khatah a hlawmin kan dah dawn a tun tum kan video hi bawkbawn te hmarcha te sam tawk te a kui dan kha a ni dawn a nih chu tichuanin kan han sawi leh duh chu he tianga thlai chi han kui chungchangah hianin tha ka tih ber tun tum chu ka rawn sawi dawn a a buaithlak pawh a buaithlak deuh mai thei a hmanrua pawh a duh hau tak deuh mai thei a amaherawh chu in hmarcha thar chhuah zat te bawkbawn thar chhuah zat te kha a hlawk phah dawn avangin buaithlak deuh mahse phur takin lo practice ula ka duh a ni tichuanin a hmasain kan thlai chi kui tura kha ah kan chiah hmasak kha a ngai tha a tuiah chiah mai tur a ni a chumi tui kan chian turah chuanin umm heng damdawi chi chi hnih hi pawlh ila tha em em mai a hormones kan tih leh copper oxychloride kan tih hi chu chuanin natna lakah te a veng a tiak hma tur ten a pui a chutichuanin an han tiak chho kha a zung te kha a ti chak a chutiang chu a hnathawh dan a nih avangin hei hi a pahnih hian tui kan chiahna tur tuiah khan pawlh tur a ni a chumi a kan pawlh tawk tur atan chuanin tui liter khatah khanin copper oxychloride kan tih hi ml 20 kan pawlh ang a hormones kan tih hi ml 10 kan pawlh mai dawn nia chu chu a man zat hre duh tan khanin copper oxychloride hi liter khat zanga a ni a hormones pawh hi liter khat zanga a ni. Tichuanin kan kuina tur chumi a kan chiah chen tura chu darkar nga tih vel kha a tawk mai a chuanin darkar sarih lai pawh kha han chil a han puam deuh uk hman se a tiak hma hli hli a ni tih te kha kan rawn sawi belh leh ni se tichuanin ah kan thlai chi kuina tur chu khawiah nge kan kui ang engtin nge leilung kan sawng bawl ang tih laiah kha rawn sawi kan rawn sawi leh char char ang a a kuina tur atan hian kei chuanin seed tray hi tha ka ti ber a a awlsam a chu bakah lei tha a hek lo a duhthusam lei tha kan hmang thei a ni seed tray ah chuan a chhan chu ah a kua kha te reuh te te a nih vangin lei tha man kha lei tha kan hmanah khanin man to deuh mahse hman zat kha a tlem a chuvang chuanin senso a ti tlem em em mai a chuan tin duhthusamin thlai a kui theih bawk si a chu chu a thatna em em chu a nei a seed tray atan chuanin eng ang tiat nge ka thlan ang tih laiah kha a pawimawh leh ta a tin chumi hmain khawi atangin nge seed tray chu ka hmuh ang ka lei thei ang tih kha thenkhat zawhna kha a ni leh mai thei a chumi chu a leina hmun turah khanin hemi thlai damdawi zuar ho kan tih ang chi te khanin lei tur kha an nei thin a chuanin umm chu mai bakah chuan online shopping hrang hrang heng flipkart kan tih ah te amazon kan tih ah te khanin chah tur hi a tam em em mai a ni tichuanin bawkbawn te samtawk te hmarcha te han kui tur kha chuanin seed tray kha a kaw lian lutuk kha a ngai lo a. a thuk lam kha inchi khat tih vel kha a tawk mai a chuanin ahh a kaw zau lam kha inchi sawm tih vel kha aw inchi sawm te kan tih in ih ih in inchi inchi khat tling lo deuh kha a tawk leh mai a chuanin chutiang chu ahh in han leng a tichuanin chumi ah ngei chuan in han kui ang a tichuanin khami ah khanin ah a ruakin a rawn thlen dawn avangin a kuina tur lei kha khangah khan thun khah thin tur a ni a chumi a lei kan hman tur atan chuanin ah kawkawpit hlang hi a tha ka ti ber a chuanin kawkawpit hlang em em chu ka tlin lo deuh e engti nih kha chuanin vermicompost hmun thum a then a hmun khat vel kha in han telh ve leh kha a pawi lo a ni tichuanin ah khatianga in han tih hnu khanin copper oxychloride leh hormones bawk mai hianin umm a lei tih hnawn nan khan a kawkawpit tih hnawn nan khan in hmang leh dawn nia tichuanin ah chumi chu seed tray ah khanin ah kawkawpit ah kha tianin han chhung thlang a tian in chul rual anga seed tray dang vek khan tian in zu nem muk anga chuanin in nem muk tawh hnuah chuanin a chanve aia sang awr chauh kha a rawn awh dawn a tichuanin chumi ah tak mai chuanin kan hmarcha chi te ah khatiang bawkbawn chi te kha pakhat te te a zu dah keuh keuh tawh mai tur kha a ni tin sawi hmaih zawk kan neih chu a chi kan chiah kha dah huhil leh kha a tha a a chhan chu a huh lai kha chuanin zu dah kha a ti buai thlak thin a kuta kan dah dawn a nih pawh khan kutah hian a lo a lo bei tlat mai thin a ni a huh kha chu chuvangin han dah huhil leh te te kha duhthusam a ni a chet a ti awlsam a nih chu. Tichuanin ah umm chu chutianga in han dah keuh keuh hnuah chuanin kawkawpit vek khan tikhan a lei kha nge in dah khat umm ah in han hnawh khat leng a chuti chuanin ah chutia in han tih hnuah chuanin tiak tura nghah kha a ni tawp tawh mai a a dahna hmun tur kha uluk a ngai em em mai a duhthusam chuan green house ah a chhuar nei ah a kang ngei kha ni se chu chu duhthusam chu a ni leh zual a amaherawh chu green house nei remchang lo tan pawh khanin ah hetiang sarang te pawh khan a zar theih ta a chutah chuanin ah a chhung kha a lum tha tur a ni a a lum hnawng tur a ni a tichuanin a lum that khanin thlai chi kha a puam chak a a tiak hma bik a ni tichuanin ah chutianga green house nei lo pawn in han ti dawn a nih khanin sarang ten in han zar anga sarang fim lampang kha hman tur a ni khatah khan a chhan chu a dum lampang lang tlang thei lo ang chi te khatiang kha chuan eng an hmu tha tawk lo thin a chu chu a tiah hnuah khanin eng kha ni eng kal tlanga chlorophyll insiam tur a nih vang khan eng an mamawh a tiah hma kha chu a ngai em em lem lo va mahse a tiah hnuah khan khami green house chhungah emaw in thil zar chhungah khan la enkawl zui tur a nih vang khanin a pawimawh a ni tichuanin ah tips tha deuh mai awm bawk a chu khatia kan han dah tawh hnuah khanin sarang fim lang tlang theiin hetiang khuh ila tui pek zui ngai lo khanin a tiah thleng khanin nghah vang vang kha a ni tawh a chutianga sarang fim a han khuh loh chuanin a tiah hma khanin seed tray mai a nih vang khanin a lo ro leh hman thin a chuvangin khatia tui pek leh ah ni hnih dan vela tui pek ngai lo tur khanin sarang fim a han khuh mai kha awlsam em em mai a tichuanin ni sarih atanga ni sawm inkar tih bawr velah te an tiak thin a chu chumi hnuah chuan a rawn tiah tawh hnuah khan sarang kha thawh leh mai tur a ni tichuanin chumia a tiah hnuah tak mai chuan tui in han pe leng a in tui pek tur atan khanin ah khanin hemi L_S Agrobase Solution product tho base liquid manure kan tih hi tui pawlh tui a pek turah khan in pawlh ang a chuta in pawlh tawk tur chu tui liter khatah ml 20 in pawlh dawn nia hei hi N_P_K kan tih hrin kha a ni a ah a hnathawh chu nitrogen te phosphorus te potassium te a awm a chuanin nitrogen chuan a hnathawh chu khami in thlai tiak kha thang chak turin a pui ang a chuanin phosphorus chuanin a zung te kha a ti thang chak ang a. a ti hrisel ang a zung a ngah bik dawn a hemi in han hman khan chuan potassium kha chuanin lian tur khanin a vang zawng khan a than tir nasa a ni chuan umm bawkbawn emaw samtawk emaw khatiang ria iu euh kha chu phun a chak awm lo thin a chuvangin hemi base liquid manure in tui hman in tui pek tura in han pawlh khanin chum bet bawt khanin in han thar ih in han englo anga in han kui ṭiak chhuak anga chu chu phun te pawh khan a ṭha duh bik em em mai a ni tichuanin ahh chumi ah chu engtikah nge ka phun ang tih laiah kha a pawimawh lai kha a ni ta a tian a hun hi thlan thiam tur a ni june thla tir lamah inphun duh chuanin hemi seed tray a awm chhung kha thla khat leh kar hnih tih bawr vel turah khan han hisap ta ula tichuanin thla khat leh kar hnih a nih chuanin June thla tir lama phun tur chuanin May thla tawp lam May ni 20 tih bawr vela han englo kha han kui tan kha a tawk lek tihna a nih chu. Chutianga in lo hriat lawk khiau theihna tur khanin practical a video rawn ti chhuak loin theory in kan rawn ti chhuak hmasa te te a, nakinah practical in tih chhuah leh te pawh kan tum ang a, kan tih ni te nen lam khatiang khanin min lo ngai chang zel dawn nia. Tichuanin thla khat hnuah chuan phun sawn kha a ni tawh mai a, phun sawn dawnah khanin hardening tih vel tui pek lo a han hrem vel kha a ngai lo a, a chhan chu a zung chhe lo khanin tikhan seed tray atang khan a phawi chhuah theih mai thin a, a zung khan cocopeat te kha a lo ham khawm nghet thin a, chutah chuanin a phunna tur khur insawngbawl tawh saah khanin in han phun anga chumi in phun hma chuanin seed tray atanga in lak chhuah hma khan copper oxychloride leh hormones hian spray leh tur a ni a, chutah chuanin tui liter khat zelah copper oxychloride hi ml 15 in pawlh anga hormones hi ml 10 in pawlh dawn nia chumi chuan in spray anga ah in phun hma ni khat velah chutiang chuan in han ting a tichuan phun sawn khan heng hormones te hian chhelna a pe a chu bakah ah report ang deuh kha a nih vangin a zung han thang chak hluai hluai tur te khan a pui a tin copper oxychloride kan tih hianin i phunna tur kha a lo hrisel lo palh deuh anih pawn natna hrik lakah te khan a veng ngar ngar dawn a ni tichuanin a phun danah khanin tha deuh mai a awm leh bawk a chu chu a awna phun kha a tha em em mai a. Chumi a awna in han phun a nih chuanin 45 degree tila kan hrethiam tlang mai thei a, thenkhat chuan hrethiam lo mai thei a, hei hetia hnung chho kha 90 degree a ni a, a chanve lai hawl tak hetiang kha 45 degree kan tih chu a ni a nih chu. Chutiang a awn chuan in han phun anga tikhanin a peng kha insiam tam chak bik a, thar chhuah kha a hlawk bik em em mai a ni, a peng a tam khan. Chuanin a awn dan tur hawi zawng kha chu zawl a nih kha chuanin chhim lam hawiin awn sela, ni eng kha an dawng sawng hnem thin bik a, chlorophyll an insiam chak a, ni eng atang hian chaw eng emaw zat an an lak bakah chakna an insiam thin tih kha hre tel ila tichuanin ah hmun awi a nih chuanin hetiang ah a awina lampang a sang lam hawi khanin khatiang khanin phun awn leh mai tur a ni chuti chuanin a lawh te pawh kha awlsam bik a sang lutuk lovah khanin a lawh theih a thu chung pawh lawh melh melh theih tur te khanin thenkhat chu awm thin a ni. Chuanin chutiang chuanin inphun awn deuh ang a, a phunnaah khanin lei kha hetia inphun tawh hnuah khan muk lutuka tih loh tur a ni a, chuan ah chem fawng ten tuthlawh fawng ten tia zu chhut loh tur a ni a, kutah hetia zu nem muk sawlh sawlh kha a tawk mai a, chuanin ah hetian han pawng deuh at khawp khanin in rih vur nghal dawn nia tichuan phun ni ah hianin ah ruah a sur emaw tiang a nih loh kha chuan ruah sur hlim emaw ruah sur dawn hnaih ruah sur zui mai tur emaw a nih loh kha chuan tui pek ngei ngei bawk tur a ni tih kha theihnghilh loin kan lo hre theuh dawn nia tichuanin a tawp video hi lo en thleng la hetah hianin ah a tira kan sawi tawh ang khanin umm kan practice tawhna khatiang khanin tlem kan han dah a chung chu thlir tur ah thlir tu ten ah hetia sawi mai aia a fiah leh zual theihna turin audit audio nen lam khanin. kan rawn dah leh tho dawn nia. Bawkbawn tiak a ni a, hei hi seed tray ah kan kui a, seed tray lei hi tun tum chu duh angin ka uluk lo a, hun laiin cocopeat ka indaih lo deuh a, cocopeat ka hman hmang tlem deuh a, duhthusam in a tha lo deuh a ni, ka seed tray hman hi a lian lo a. Bawkbawn kui nan chuanin a tawk viau tho mai hei hemi ang hi ka hman chu a ni mai a umm a lian lo a ni hei heti hi a ni mai a zung hnih umm inchi khat a tling lo deuh ang a thuk zawng hi chuan a zau zawng hi kut zungpui thawl hal hal. A nih deuh ber mai hi hetianga kui hi a that bikna chu lei tha kha hek lo em em mai a lei tha hi duh thu thala siam hi a pawimawh thlai kuina tur bik atan hian an kuina lei a that ting leh hlawhtlin a awl ting mai dawn a ni. Upa in a bil a tho lo a tih ang deuh hianin a ṭiah tir aṭanga a lei fuh lo chu a hnuah a ṭha chhuak mawi em em a chuvangin a kuina lei hi uluk hram hram tur a ni cocopeat hman tam hi a zung te a ṭha duh a chuvangin cocopeat hi a zat ve dawn han hmang ila thenkhat phei chuan cocopeat hlangah te pawh an kui thin a tin seed tray a kui hi a that bik na em em chu hei heti hian a pawh a phawi zung zung thei a hei heti hian umm sawngkhawn miah lo in a phun sawn theih dawn a ni chu chu hei hi tunah hian phun sawn a hun tawh nghe nghe a. Amaherawhchu a phun sawnna tur duan sa a awm rih loh vangin heng ho hi ka la phun sawn rih lo a ka lei lak ho ka hmang zo tawh lak loh a ka phun sawn tawh ho te pawh tlem zawng chu a awm a sam tawk ka phun hmasa a chung te chu kan rawn ti lang ve zawk ang e a awmna hi a fuh vak lo maithei a hei. Hmuh fiah a har em aw heng hi samtawk kan phun sawn kha a ni a seed tray ah khanin thla khat bawr vel a awm a chuanin hetah hianin thla hnih bawr vel a awm ve thung dawn a ni samtawk hi aw thla thla thum pawh a awm maithei a chhan chu thla hnih a nih chiah khanin a san zawng kha hei. Hetiang chen vel lai kha a rawn ni chho ang a, chutah tak mai chuan a zik kan thuai ang a, a zik kan ti chhum ang a, chuanin a pang atang hian a rawn peng pung ang a, chutiang chuanin thla khat an tlin leh hunah khan thuai atanga thla khat an tlin leh hunah khan umm phunna turah phun chhuah tur a ni a, hei hetiang a han tih pawh hianin a lei hi hian. Hmet hlawm deuh anga a lak chhuah theih mai dawn a ni a lei nena zu phum tawp tawp kha a ni mai a tiang hian phun sawn an tuar lo bik a tin phun hetianga han tih hi awlsam em em na bik chu enkawl a awlsam a ni hei seed tray ami pawh tui pek te a hau tak lo a tin lei kha a daih zai hma a heng te pawh tui pek a hau tak lo a tihian thla thum thla li chhung bawr vel chu tui pek hau tak em em lem lo in hian kan enkawl thei mai dawn a amaherawhchu a bak kha chu a upa lutuk ang chi kha chu hun sawn khan a fuh lo maithei a amaherawhchu keini chuanin ah hetiang in bul vel a han tih kan nih mai avang hianin kan awlsam ang reng a. A rah tawh hnuah te pawh kan phun sawn a a that lohna awm pawh ka hre lo a a rah tawh hnua phun sawn pawh hei hi bawkbawn ka phun sawn nel nual tawh a hei a la tam lo a hmun thum a then a hmun khat pawh la phun ka la phun lo a ni. Yeah.